KL Mizo Production atangin thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Vawiin hi July ni 24, 2023 inrinni a ni a. A thawh ngahna atan kumin 2023 Mizoram mla election mipui ngaihdan ka rawn la leh dawn a ni. Tunah hian Serchhip Constituency chhung Thenzawl khawpui bazar-ah ka awm mek a. Kan hriat theuh angin he constituency hi Opposition mla Pu Lalduhawma vil mek niin tun inthlan lo awm tur atan hian Thenzawl khawchhuak pahnih candidate an awm mek bawk a, mipui ngaihdan pawh hriat a chak awmin a ngaihnawm hle dawn a ni. Tichuan party duhsak bik awm hauh loin kan cover ang angin ka rawn ti chhuak ang. Awle! Bazar atang hian bul kan tan anga ngun takin lo thlir rawh u le. E Thenzawl inrinni zing bazar hi lo pui khawp mai. Hei lirthei chi hrang hrang pak dul mai a, vairam ang mai a ni. Mipui an zi hut hut mai. A hmasa ber atan hei ka pi hi kan zawt ang a, in bazar ve mi ka pi? Aw bazar ve mi. Aw hei thil pakhat kan zawt ching a, kuminah mla kan inthlang dawn a, tun tumah hian eng party in nge sertharna lai in rin vel e? Chu zawng ka hre thei lo, a rawn rawn kal dan a zir zir a ni mai. Aw i sawi lawk thei lo maw? Sawi lawk thei lo tlat. Awle ka pi ka zawh hmasak berin a sawi lawk thei lo tlat mai awle. Kuminah mla kan inthlang dawn a ni a, eng party nge tun tum hian sorkar a inrin le, sorkarna la inrin le? Hei kan van hrethiam ve lo ve, kan lo ngaihtuah lo lam deuh mai hi. Ngaihtuah lo zawng a ni maw? Hei hei hian hei hian a hriang. Thianpa nang. Ka hre bik lo. Party hi kan ngaihtuah lo lam tak a ni tak chu awle. Aw ka pi kuminah mla kan inthlang dawn a eng party in nge sorkarna la inrin le? E ZPM le. E ZPM maw? Aw a ni tak chu awle a lawmawm e aw. Awle ka lawm e. Kuminah mla kan inthlang dawn a eng party nge tlinga inrin ve le? E ZPM ngat ZPM ngat le. Aw awle a lawmawm e. Nang ka pi. Ka pi eng. Ka hre lo a a a ZPM an tih te chuan a ni mai niang chu. ZPM i ring ve nangman i ring ve hrim hrim nge? A ring ve deuh tho. Aw aw a ni tak chu awle. E in va zuar fresh ve a in chawhmeh zawrh chu. Hete ka pi kumin MLA kan inthlang turah hian eng party in nge sawrkharna la ve la inrin ve le? Eng party nge ka ding ang aw? Ka tha lo le. A hunah. A hunah. Aw. Tunah i hre lo maw? Aw, tunah. Aw, nang nang le. Hre lo ka pu. Aw. Hre lo tlat mai. Korean ami? Aw. Aw, kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkarna la inrin ve le? E, ka hre thiam lo. A boruak a dawn hnuaiah a lang ang chu ka ti. Aw, a ni maw? A ni tak chu. Aw, hei i va zuar tui hnai ve. Chutia mi, aw hei mai an tel hi chauh ka la nei hi a. A ni chu, e i nei tha i hralh lo thuai dawn e. Kuminah MLA kan inthlang dawn a, eng party nge sorkar a inrin vel e? E, ka hre lo, ZMP hi an beisei deuh furin ka hria. Aw, a ni maw? Aw, kei pawn ka beisei ve. Aw, ka pu nang le. E, kei pawh rin thiam har ka ti fo mai a. Kan sawi mai thei lo a. Aw, a ni maw? Aw. Hei mai an tel kha. Aw, hei helai thian pa ve hi le. Tumina eng nge eng party nge sorkar a inrin vel e? Keimah ngaih ve dan chuan ruling lai hi ka la ring deuh a. Ruling lai maw? MNF maw? Aw MNF hi ka la ring deuh ber mai a. Aw a ni tak chu aw a lawm awm e aw. E nang ni pahnih kan lo zawt veng chu aw. Kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkarna lai in han rin le? E kan va hre mai lo ve. Mi tlang kam ti ti atang ten. Tlang kam ti ti ah hi chuan kumin chu ZPM hi an sawi ve deuh chuan a hriat a. Mahse A ni ngei ang tih chu kan chiang bik lo. Aw aw a ni tak chu nang ka pin e. A ka hrethiam bik lo e a. Kan pa sawi sawi kha a ni mai. A ni maw? Awle a lawm awm e. Aw nang leng. pi le eng party nge Khai ngaw rawh ZPM hi ka ring deuh ber mai a. Ani maw? A lawm awm e. Helai thian te thian dun lo kal hi kan lo zawh ve lawk ang chu khawngaih in kumin mla kan inthlang turah hian maw eng party in nge sawrkharna la innghat rin dun ve le? Ka hre lo le. Hriat thiam a har mai lo maw? Tih atang ten. Helamah chuan ZPM. ZPM maw? Aw. I va zual tui hnai ve a, kan lo zawt ve lawk ang chu. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party in nge sawrkharna la inring ve le? Tlangkam titi in hriat vel dan atang ten. ZNP nih chu ZPM maw? ZPM a tih chu. MZP. Aw, nangni nangni a thian dun vel e. Eng eng par MHCP mi. Ka hre lo, eng nge aw tling ang aw. Tlangkam ti tin han hriat dan vel atang te in. Eh, MLA fin tin leh ka ring kei chu. MLA maw? A lawm awm e. Chuan ka pun eng maw i ring? MNF le. Aw. Lawm awm e. Ka pi, kumin MLA ka inthlang turah hian eng party nge sawrkharna la in rin ve le? Ka hrethiam lo. Tlangkam tih tiin hriat vel dan atang te in. ZPM hian sawi tam ber ania a rinawm ve maithei ni. Aw a ni maw? Aw a lawm lutuk e. Nang ka pi le, eng nge in rin ve? ZPM ka ring. ZPM maw? Aw. E helai ka pi chhang thar lam lutuk mai siam chawp ngawt leh nghal lova han tui hnai dawn vel e in ve tur a nih kha. Ka pi buai viau na thil kan chawp vak ang che aw. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkharna la inrin vel e. Tun tumah hian eng party nge sawrkharna la inrin ve? Engmaw? Aw, nangni ho hi aw, kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkar a inrin le? Mla tin kan rin a. Nangni? Ka ni mai. Ka sawi thei chiah lo ka zawk. Ah, sawi thei chiah lo maw? Aw, a ni tak chu. Helai balloon thlawk thei lo ham tuar tu te hi kan lo zawt ve lawk ang cheu. Tun tum mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkar a inhmun ve le? A kei chu ka ring thiam lo. A tlangkam tih tih infiam atang te in rin dan vak nei lo mi. Aw nei lem lo. Nang ka pu le. Rin vak ngaihna pawh ka hre lo a, a sawrkar ngai hi chak leh mai lo maw le te ka ti deuh. Eh chuti maw MLA maw? Aw. Helai hi stall thingpui thar lam lutuk mai an lo in ngam a, thianpa thil kan lo zawt ve lawk ang che aw. Kumin MLA kan inthlang turah hian an party nge sawrkar a inrin Ah, hriat thiam a har ka ti khawp mai a, tling thei vek dinhmun an ding in ka hria tun dinhmunah chuan maw. Tling thei dinhmunah hian an la ding vek mai lo maw aw ka ti deuh ni. A ni a mi bial, in bial bikah hian. Kan bial hi an puanna a rei tawh a, bial ngaihthlak nawm tak tur niin ka hria. Tun dinhmunah hian hei thahnem pawh an ngaitlang in ka hria. Tling thei vek dinhmunah an ding niin ka hria. Nei lem lo ve aw. Chuan nangni le thiante u. Eng kuminah hian eng party nge sarkar a inrin ve le? Tlangkam tih hi atang a hriat atang te. E khai ka hre lo hrin a, tiang lam pah hi ka lo ngaihtuah ve vak lo. Aw helai hi pikul, pikul tui hnai tak tak mai an lo zuar a nih hi. A va fresh dawn em. Aw Filveng KTP tih zawk maw? Aw, thil kan zawk leh lawk chu aw. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkar a inrin vel e. Tlangkam tih tih inhriat atang teiin. Pek pek i hian hria pek hian an lo maw. Ngaihdan pawh hriat thiam va har ve. An sawi thei rih lo. Ah, KTP, KTP an nia. Hei sum deuh a nia nge ni. Aw. E chawhmeh va chuar tui hnai ve. Aw thil kan lo zawt ve lawk ang chu aw hei dawr tui nei lai Mahni sela kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a inrin deuh le? Oi ka hrethiam lo e a, tha an inti vek mai bawk sia hriatthiam a har em ai. A ni leh inbial inbial bikah hian Kudawma bial ni mekah hian kan indeuh i nei em? Ka hre lo. An in zat tlang viau lo maw ka ti. A lo awm e. Nang ka pi a dawr tui kan zawt ve lawk te. Kumin mla kan i thlang tih ah hian eng party nge sorkar a inrin deuh le? E ka va hre mai lo ve aw. Aw hre mai lo tlat. Awle. Ka hre thiam lo. Aw a ni tak chu. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a inhan rin deuh le? Congress hi ka ring khawp mai a tho leh tan Central lamah pawh an hma an sawn tur a, aw Mizoramah hianin a dawk chhuak zat ang a tling ka ring tlat a ni, boruak kan thlir in. E hriatthiam a har khawp mai, chuti mai chuan ka sawi thei lo. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a in han rin ve deuh le? Ui hriatthiam a ka hre lo. Titi tlangkam titi in han hriat vel dan atang te in. Ui ruah ka hrethiam ve lo. Nang ka pi rin i nem. ZPM an sorkar ang chu ka ti ring aw. ZPM maw? Ani turah ka ngai. Aw. Nuam i ti aw. Aw a lawmawm. Aw ka pi kumin MLA kan inthlang turah hian eng party eng party nge sorkar a inrin? A i rin thu an sawi ve reng ang che. Ka hrethiam lo. Hrethiam lo maw? Zik hlum lo khem ang zuar pui hnai sia. I kumin MLA kan inthlang turah hian eng party in nge sorkarna lai rin le? E ka hrethiam lo le. Helai in bial bik ah tan te hian ka hre lo le. MNF a chak a. Engmaw engmaw MNF maw? Aw a lawmawm lutuk e. Aw nang ni nang le thiat pa le. Ka hre lo tawp mai. Rin tur i nei lo maw? Pawl lo pawl a. Aw ka pu kumin MLA ah inthlan tur hian enge Clearin. Khawpu ram pum chu ka hre rih lo. Aw, helai bial ah. Helai bial ah chuan Congress a ni mai. Aw, a ni tak chu. Aw, ka pui kan zawt ve aw. Thil kan zawt ve lo ang che aw. Kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a inrin le? Tlangkam tih tih in hriat dan atang te. ZPM a nia. Ah, ZPM ni maw? Ale. A lawm awm e. Bazar an tam hut hut khawp mai hei Thenzawl hi a pui a ni. Eh, thianpa te hi thil kan zawt lawk teng cheu khawngaihin. Kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge tling a in han rin? Ah, ZPM hi an tling ang chuan tum chu ka ring tlat. ZPM maw? Keimah pawn ka vote ang. He khai helai stall chhang leh thingpui te kan thar siam chawp ser ser an lo buatsaih a, siam chu te kan zawt ve lawk ang chu. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party in nge sawrkharna laiin han ring le? Chhang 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 rawh kan chhang din din dawn ni. Tlangkam titi an hriat atang te. Hre lo le. Party. ZPM a niang. Aw, a rin danin. Nang he lai i buai viau na enge in rin? Ah, ka hre thiam lo. Ah, tute pawh hi party siam thei chu ka hre thiam lo kei chu. Rin thu kha ni mai a. Tumin ah sawrkar lai te chu sawrkar ve leh thei tho mai thei te ka ti mai mai. A ring deuh ber a nih chu lah hrih chuan He in indawr buai viau na in va lak ve kan zawt ve lawk ang chu aw kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkharna lain han rin deuh Ka va ring thiam lo ve tih tih atang te ZPM ZPM maw nang ka pi le. ZPM bak sorkar tur a awm dawn a mi. Aw ani maw? Aw nang ka pi ni. Aw ni pawh ZPM tho. Aw kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge chak a inrin? Oi ka hrethiam lo a. Ai hemi India lah tal hian Kan bialah chuan Congress ka ring. Congress i ring India lah. A ram pumah i rin tur i nei vak lo. Umm nei vak lo. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkharna sawrkhar a inrin? ZPM a niang. ZPM i ring maw nang? ZPM tho a ni. ZPM awle. Nang thianpa i buai viau na a. ZPM aw. Kei chu rin ka nei lo. A rin ka nei lo maw? A nih leh inbial ah tal hian ZPM rin i nem. Nei lo. Rin nei lo e. Enge eng party nge sarkar a inrin vel e? Eh ka hrethiam lo an sawi dan hmang hian a. Ka hrethiam ber lo i a Congress te pawh hi ni mai thei ni. Congress aw a ni tak chu a lawm awm e. Umm helai changka thar lam tak tak zuartu a va it awm em em ve va tha ve aw a zuartu hi kan zawt ve lawk ang e. Tumin mla kan inthlang dawn a eng party nge sawrkar a inrin vel e? E Congress hi an sawrkar mai awm ang e aw ka ti deuh a ni. A ni tak chu Congress maw a lawm awm ke nang ka pi. E rin i nei chiah lo maw? Aw tumin mla kan inthlang dawn a kan party nge sawrkar a inrin le? ZMP hi ka ring deuh. Aw ZPM. Nang thiam pa. A kei chu ei ei ru nawr tha thei sorkar hi ni mai. Aw a han ring bik nei chiah lo. Nei chuang lo. A ni le in bial ah tal hian i ring thei em? A bial ah pawh hianin ei ruk hi ching lo se chu chu ni mai sorkar ah chuanin tha. Em aw le. Zawh duh a pu. Aw tumin mla kan inthlang dawn a eng party in nge sorkar na lain han rin ve deuh ne. A tha tha Pathian lam tia kawng dik zawh a ei ei rukna tel miah lo a hei mihring mihring na angin a fair deuh a che tu kha a ni mai tumah tan chuang ka nei lo a. A party a party hmanah thlan turin nei chuang lo maw? Aw nei chuang lo. A ni inbial ah hian han rin i ring thei em? Inbial bik ah hian. A chutiang a rin chuang ka nei lo e tawng kha 20. A ni tak chu awle awle. Lawm e aw. A lawmawm lutuk e. Nang ka pu, eng He tun dinhmunah chuanin Mizoramah hianin Congress leh mnf in hei chuan an hruai tawh a, chutah chuanin kalphung thar an tia sawrkharna thlak ve hrim hrim tawh hi thalai hoin an duh an hawi deuh niin ka hria. ZPM oi thil te te a lo sawi leh a deuh ni maw? Ring deuh tho e. Aw hei a sei an sei zawm leh duh lawk a. Ram awptu, ramhuai betu te anga nih loh tur a nia. Pathian lam panga ṭih deuh a, mihring mihring na angin pangai deuhin kalkawng ṭha zawhin ram hi awp theih tih hi hriat tur a nia. Chuvangin fair deuhin chet mai tur. Ei ruk chu ti ka ti mihring mahni mi bawkin that a, mihring nangmah ang pui tho ke mit beng engkim nei mit engkim nei ang hi i ei chhe bawk a ran khatia kan tih chuan ran leh ran leh mihring hi inkar hi hei a hla vak lo maw pu a dik em chu chiah chu zawng chu a ni mai a chuvangin a lawmawm e i sei tha lutuk. Aw hei ka pi ice cream a lo zuar a kan zuat ve lawk ang e ka pi kumin mla kan inthlang dawn a eng party in nge sawrkharna lai rin vel e tang kam ti ti in atang te in ZPM hin on deuh thup vek mai ka hria tira kan lo zawt inkawm ka lai kan lo zawt chawt Tiang che. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkar a inrin vel e? ZPM le. ZPM maw? A tling chiang a sawrkar chiang viau ang. Aw a lawmawm. Kumin na mla kan inthlang dawn a, eng party nge sawrkar a inrin? ZPM sawrkar mai lo maw ka ti ve. ZPM maw? Aw a lawmawm lutuk e. Helai thianpa hi kan lo zawt ve lawk. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkar a inrin vel e? Hre lo le ZPM te pawh hi riat. ZPM inring deuh. Aw a lawm awm e. Kumin mla kan inthlang dawn a, eng party nge sawrkar a inrin tun tumah hian? He ka va hre lo ve a sawrkar tur. Mi ti ti in hriat atang te. Ka ngaihtuah chu aw MNF ai ZPM hi an zia in ka ring deuh. Aw a ni maw? Awle. A lawm awm e. Bazar an tam met met khawp mai. Aw helai ih thianpa hi kan zawt ve lawk teng. Kumin MLA kan inthlang dawn a eng party nge sorkar a inhan rit ve le? Eh rinthiam a va har ve. Tlangkam ti tiin han hriat dan atang te in. ZPM hi kan ring deuh a helam chu. ZPM hi ring deuh maw? Aw a ni tak chu ale. Eh mama chu hmel tha ve. Aw helai thian te ho lo kal hi kan lo zawt ve ang chu a khawngaihin kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkar in han ring ve deuh le. Eh hriatthiam a va har ve tiraw. Pu Duhawma pawl hi kan lal mai dawn emaw ni le te ka ti a maw? Ka ring deuh tawh a tun boruak ah te chuan te rawh. E ka pu thil ka lo zawt ve lawng chu kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a inrin ve le? E rin thiam a phar awm ve. A helai boruak ah te chuan a ngai ZPM te lian deuh mai thei helai ah chuan. Khale. Aw hepai kan zawt phawt nge. Kumin MLA kan inthlang dawn a eng party nge tinga inrin le. Ah kan hre lo le. Tha tha niang chu. Tlangkam ti ti in hriat atang te in. Mi tha mi tha ni mai. A inbial bikah hian rin i nem. Pu Duhawma ni mai lo. Inbial ah. Aw a ni tak chu. A lawm awm e. A helai pikul. Aw pikul pikul i hnai lutuk mai lo zuar a kan zawt ve ang e. Kuminah MLA kan inthlang dawn a eng party nge sorkar in han rin ve le. Kan hre mai lo ve. Aw tlangkam ti tiin han hriat atang te in. Ka hre lo le. Nang. A tu lo ko Inbial ah tal hian in ru hle. Pikul i nei ve te. Maw inbial ah tal hian. A pui lo ka lo zo ro ro. Hei hi ka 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 pi kha lo zo ro ka hria. Ka hre lo engmah kei chu. Ole. Oh, helai thian te ho hi enge enge sorkar in han rin eng party nge? Hre lo le. Nang thipa eng party nge sorkar in rin? Eh, an boruak nei dan hi a inang tlang hlawm khawp mai a. Hriat thiam a va har ve mawle. Bial bikah tal hian i ring thei em? Eh, a dingtu zir a niang chu. A ni maw? Aw thianpa local thar hi kan zawt ang e. Kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a inrin le ram puma? Aaa sawi tur ka va hre lo ve. Ngaihdan mumal ka nei chiah lo. A ni chu hemi bial bikah bial bikah hian. Aw sawi sawi constituency ah hian ka hre lo le. Han sawi ngaih la ka hrethiam chiah lo e. Sawmhnih man pawh a awm, sawmnga man pawh. Helai hi ar tui hnai zet mai lo sak a, sap tui kan zawt ve lawk ang e. Kuminah MLA kan inthlang dawn a, eng party nge sorkar a inrin ve le? Tun tumah hian. Eh, ngaw ka sawi thei mai lo, ka hre mai lo tlat. A ni maw? Aw, fian a, hun inhmunah chuan. A ni. Aw, helai charep tui hnai tak tak lo zuar a, zuar tuin an zuar ve e. Kuminah MLA kan inthlang dawn a, eng party nge sorkar a inrin le tun tumah hian? ZPM hi a sorkar dawn lo a ni ka ti. ZPM maw? Aw he lam hi sa serna a ni a helai san lo ser luih luih a aw helai sa ser sa zuar hi kan zawt teh ang eh thianpa tumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a inrin le tun tumah hian ram pumah rin turin nei chiah lo mi a ni serchhip constituency ah hian. He lai bawng bawng sa no ser a tui hnai khawp mai a sa tui kan zawt teng ka pu kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sawrkharna lai rin deuh le ram pumah thiang a va har ve. Tlangkam ti tiin han hriat dan atang phei. Eh, an inchawm tawk vel viau turah ka ngai a. Enga? An inchawm tawk vel viau turah ka ngai. A ni Serchhip constituency bikah hian. Aw, helai pawh hian an inchawm tawk khawp ang. Tlawmin a. Ka pin ang. Enge rin deuh. Helai vawksa an lo sa tan zo dawn a ni. Ka pu thil kan zawt ve lawk ang chu. Kumin mla kan inthlang dawn a, eng party nge tun tumah hian sorkar a inrin le? ZPM le ZPM lo te chu a tling tur an tawh hlei ne. Aw nang ka pu le. Kei chu ka sawi thei mai lo a. Kar hriat lo tlat. Chuan enge kha kha i ken kha. Helai vawksa tuihnai lutuk an lo share a. Ka pu tun tum mla kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a inrin ve le? Ruling lai hi an sorkar leh ka ring. Mnf. Aw. A lawm awm lutuk e aw. Awle. Aw helai san lo share a hei pawisa lo hum tun mai a kan zawt lawk teh ang. Ka pu kumin mla kan inthlang dawn a. Eng party nge ram pumah sorkharna lai rin le? E, a sorkar tur hi hriat thiam a har ang reng khawp mai a, an insawi pawr se, kan politician lo ropui se thingtlang pa tan chuan hriat thiam a har khawp mai hei. ZPM in kan tling ang an ti bawk sia, mnf in kan tling ang an ti bawk sia, Congress in kan tling ang an ti bawk sia. Kan line lo lutuk a, ka hriat thiam zawng a ni lo tawp mai hei. Hetiang hi kan Kan tih dan a ni mai sia maw? A ni tak chu awle. Awle. An han chet a han chet dan hian Congress an tling chu rinawm khawp mai. A ni maw? Aw boruak a ka hrethiam lo na. A ni tak. Congress hian boruak hi a nain ka hria. Aw a ni maw? Awle. Okay. Aw nang ka pu enge in rin ve deuh le? Eng party nge sorkar in rin? Ni e tiraw party sorkar tura han rin hi thiam hi a har a maw? Hei zpm ho hi an rawn intivawng chho viau hian a lang a, chutih rual erawh chuanin a fawng huantu, a sorkarna fawng huantu hi an la nghet hlein ka hre bawk a. A sorkar tur ang chi zawng takah chuanin ka hmuh dan dik takah chuanin tun tumah hian party mal thaia sorkarna han siam thei tur awm ang chi hi kan awm angem aw ka ti a. Ka rin berah chuanin mnf ho hi an la len ber ka ring. Awle. Aw helai ka pi sa ser e khai i va thalh thei ve. I thalh zo tlem ani maw? Aw ani tak chu. Aw kan zawt ve lawk ang che aw. Kumin mla kan inthlang dawn a eng party nge tun tumah hian chaka inrin ve le. E sorkar thar hi piang tawh se kan tia ZPM hi a tling turah kan ngai. A tling ngei bawk ang. Sorkar thar pu duh awm a, rorelna hnuaiah hian han awm ve chin ila kan chak tawh khawp mai. A lawmawm lutuk e. Sorkar thar hnuaia saser te pawh chak awm alawm le. Nia ti rawh. Aw a lawmawm e aw. Awle. Aw helai hi saser ho bawk an la nia. Kan zawt ve lawk ang chu aw ka pu. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sorkar in han rin ve le? Hriatthiam a va har ve. Tlangkam tih tiin han hriat dan atang te in. ZPM a chu. ZPM nang ka pu. ZPM. Nang ka pi le. Lo le pu hian ruat ruat an thing hmel. Hian ruat ruat. Aw ni maw. Aw hei ka pu saser bawk ania. Kumin MLA kan inthlang dawn a, eng party nge Ramkumar sorkar a in rin le? Hei tun tumah chuan zpm hi an thlang duang a, zpm hi an sorkar ngeiin ka ring a maw? Mahse an solid kher chuan ka ring lo a, bial 30 bawr vel chuan lak ka ring, mahse zpm hi an sorkar ka ring. Aw. In bazar ami kha aw kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a in han rin ve le zpm le zpm ka pi nang Vote thlak hunah a hriat mai ang vote chhiar hunah. Aw tunah sei thei mai lo maw aw kuminah mla kan inthlang dawn a eng party in nge sorkarna lai rin ve le ram pumah tlangkam tih tiin hriat dan atang te in aw. Ngaihtuah zawng vak lo a ni maw? Aw, hei ka pu bazar haw tur hi kan zawt ve lawk ang e. Kumin mla kan inthlang turah hian eng party in nge sorkarna lai an rin vel e? Rin thuin. Rin ngaihna pawh ka hre lo. Inbial Serchhip constituency ah hian i ring thei em? Ngaw rawh, a ngaihna ka hre lo. A ngaihna ka hre lo. Aw, a ni tak chu. Aw, kumin na mla kan inthlang dawn a, tun tumah hian ram pum eng party nge sawrkharna la inrin le? Tlang tam tih tiin han hriat dan atang te in ka pin ang. Iya, a thar nge nge hi chu en chin hi kan chak deuh hlawm lo maw? A thar nge nge, ZPM i tihna ni maw? Kan en chin ngai lo hi kan chak deuh ang a. Hei ka chak rilru ve ringawt. Aw an maw? A lawm awm e. Kuminah mla kan inthlang dawn a, eng party nge sorkar a inrin vel e ram pumah? Mnf hi ka la ring deuh ve chu. Aw ani maw a lawm awm e. Bazar an tam lui lui khawp mai kawng sir tawn tawn ah nen mipui an khat mup mup a ni. Aw kuminah mla kan inthlang dawn a eng party nge ram pumah sawrkharna laiin rin ve deuh le. Ka thiam lo a keini lam tlang kam ti ti atang ten sarkar lai ruling bawk hi ni deuh ka ring deuh mai a kei chu a aw hei ka pu second hand tha tak tak mai lo zuar a kan zawt ve lawk teh ang kumina mla kan inthlang dawn a eng party nge tih sawrkharna lai in rin le ZPM lo te chu sawrkharna tur sawrkar tur te khan awm tawh dawn in min le hei Mnf leh Congress lah hi kan en ngun tawh sia an duhthusam lo reng mai bawk sia. A lawm awm e. Kuminah mla kan inthlang dawn a, eng party nge sawrkar a inrin kan tum mai hian mnf aw ni maw mawle. Chu aw kuminah mla kan inthlang dawn a, eng party nge sawrkar a in han rin le chaka in han rin ve deuh. ZPM ka ring e. ZPM maw i thian pa kha va bir un nasa ve. Aw ngawr rawh ngawr lo hei leh rawh. Aw thian pa kan zawt lawk nge. Kuminah mla kan inthlang dawn a, ram pumah eng party nge sawrkar a inrin le tun tumah hian. Eh thiam lo le. Majority te chuan sawrkar nan la em dawn a mi tumah hian. Aw ani maw ani i inbial bikah hian Serchhip constituency ah hian. Eh ka hrethiam lo le. Ani maw? Aw hei thianpa hi kan zawt ve lawk ang e. Kuminah mla kan inthlang dawn a, eng party nge sawrkar a inrin ve le ram pumah. Hriatthiam a har ka tia tuna an awm dan en hi chuan marawh chu inthlan dawn inthlan te an hnai sela enge engtin nge a then ang tih a hriat theih loh tunah tak chuan an thawm chu lian hlawm khawp a amaherawh chu ahh mipui hian ngaihdan hi kan la siam fel lo deuh hlawm niin ka hria. A ni maw? Chuan i hemi in bial bikah hian Serchhip constituency ah hian i ring thei em a bial bik hmaah hian? Ring thiam a har ka ti. Aw hei stall thingpui a siam buai viau nain kuminah mla kan inthlang dawn a, tun tumah hian rampumah eng party nge sawrkharna laiin han rin le? ZPM. ZPM nang ka pi le? ZPM kan han ring deuh. Aw helai pawisa an chhiar mawlh mawlh a eh mite eh ZPM eh ZPM nang ka pi Aw ZPM Aw ani maw chuan nang ka pi thingpui a dawr tu hi Eh kei chu Congress an tlin ka ring Congress maw eh ani tak chu Aw helai bazar an thu chawl a kan zawt ve nge ka pu kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkhar a in han rin le? Nia hei kan Zoram boruak hi a dang a dang mai a, a tha viau a kan ngaih te pawh hi a changin mipui lam hian kan awn viau te pawh hi a danglam zel niin ka hria a. Tunlai boruak te khan mai a tun tunlai boruak ah hian kan intluk tlang viauin ka hria a, hei tunlai hi Congress thli hi tleh deuh niin ka hria a, an in let deuh rum rum ten niin an sawi a ni politics lamah hian chuti em em in kan kal lo na mahse an ni hi hei tunlai Manipur boruak leh central boruak nena an han thlir hian an sawrkhar leh mai dawn mawn le aw tih te hi ka rilru awm deuh a chu chu ka ngaihdan ni e. Ani tak chu ale ani in constituency bikah pawh hian. Aw helai pawh hianin ah rinaiin thli a tle riau in ka hria boruak a tha in ka hria. Nang nang ka pu le. Ah MNF bawk hi sarkar tur ah ka ngai. Mipui suk hlet han en hian maw. Aw helai rickshaw driver hi kan zawt ve lawk ang e. Aw thianpa kuminah hei mla kan inthlang dawn a. Rampumah tun tumah hian eng party nge sorkar a inrin le? A, a hriat thiam thei vak lo hei a lehlamah chuan ZNP a han pawng viau mai erawh chu a han kal a han kal a rin aiin an chin chin in hniam leh deuh tlat mai a. Ih ka rin dan tak chuan Ganesh sorkar hi a pian mai chu ka ring. A ni maw? A ni le in in constituency bikah hian i ring thei ang. Constituency ah pawh hian hriat loh khawp mai hei pu dawh mai chu hma kha chuan a tling ngei a marawh chu ni hi enge an dawn ni a mipui boruak ah chuan ih pu che malsawma pawh hi a ri ai hian a rawn thlang ve deuh a sawi thiam a har khawp mai hriat vel ah chuan. Aw helaia eh lo thian dun tei kan zawt lawk ang a kumin mla kan inthlang dawn a rampumah eng party in nge sawrkhar la a inrin ve deuh le. E a rampum ang chuanin sawrkharna la thei hi kan awm ang em aw ka lo ti a seat sawmli ah hianin ih tling zo hi kan awm hi ka ring chiah lo deuh a. Party bal rin tur kan pa lo. A nih in constituency ah hian. Kan constituency ah hi chuanin ih ZPM hi kan beisei deuh mahse tih rual erawh chuan Congress pawh hi ka ring deuh mah zawk a. Eh a nih tak chuan e. Nang thianpa le. Bawksa maw? Zali eh. Nang eng en rin ve deuh le. A ka hriat thiam a har ang reng ram pum angah hi chuan maw? Ka hrethiam chiah lo. In constituency bikah hian i ring thei ang. A, keimahni constituency bikah hrim hrim hi chuan ZPM tho an nih ka ring. A ti maw? An nih leh tho ka ring. Aw he lai stall a thu aw te hi kan zawt ve lawk ang e. Aw ka pu kumin mla kan inthlang turah hian Eng party nge sorkar a in han rin ve le ram pumah? Hriathiam hi har khawp mai a hei. Mahse a ngai hi an ding leh tho in ka ring deuh a. A ngai mnf maw? Aw aw nangni le. A kei chuan ZNP hi an din mai ka ring. ZPM aw ZPM kha. Aw aw a ni tak chu. A lo awm e aw. Aw nang thianpa Eng party nge sorkar a inrin tun tumah hian? Eh, a mimal tak ang hi chuan sorkar an awm hi ka ring chiah lo amaherawh chu an inbuk tawk hlawm riau maiin ka hria party pathum te hi maw. Chuvang chuan boruak a inthlak thut a nih loh chuan ZPM hi tun dinhmunah chuan an lian ria amaherawh chu Congress in rawn tan thei viau mai thei a. Mnf hi chu ka ring lo bur. Tunlai boruak tih kha ni mai maw? Tunlai boruak helai vel thlak leh thut thut thei pawh ni reng a maw? A rawn inlum let thut a nih chuan Congress hi chance an nei sang ka ti. Aw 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 a ni tak chu a lo awm e aw. Kuminah mla kan inthlang dawn a, eng party nge sorkar a inrin tur chu mah hian. Eh ka hre bik nang inthlan phawt loh chuan hriatthiam a har a ni Tunlai boruak thlir khan a ni mai. A tunlai boruak kan thlir chuan ZPM hi tlang turah chuan ka ngai. Eh a ni tak chu aw le. Aw hei thianpa thingpui in. hi kan zawt chawt teh ang. Kuminah mla kan inthlang dawn a, eng party nge sorkar a inrin tun boruak thlirin? A mal tak chuan rin ka va nei leh vauh lo ve. Chuan a ni leh in constituency ah hian i ring thei em? Tumah ka ring chuang lo. Han ring bik i nei lo maw? Ka ring bik ka nei lo. A ni tak chu. Tun tum mla in khanna turah hian maw an huat deuh nalh tur ang hi rin ka nei lo. Aw aw limbu vel aw zuar tui hnai ve a pi kan zawt ve lawk nge kumin ah mla kan inthlang dawn a tun boruak i thlir in eng party nge sorkar sorkar a inrin le. Mnf hi ka la ring deuh. Mnf aw nang le. Chu pawh ka la ring deuh. Maw. A hmel tha em em in balloon thlawk thei lo keng a nih hi. E a pa hi kan zawt veng aw. E thianpa hei kuminah mla kan inthlang dawn a, eng party nge tun tumah hian sorkar a inrin vel e. Hriatthiam a har khawp mai. Tunlai boruak thlir danin. Eng ber hi nge maw ni dawn te aw a ruling lai te hi eng nge an ang ka hrethiam chiah lo. Khawi ber hi nge ZPM te pawh hi rawn bawk viau mai thei bawk a helai bialah chuan. Chuan ani leh in in helai bialah hian ZPM chu i ring deuh nge ring chuang lo. A helaiah chuan rinawm deuh hlek chu ka ti a ram pum huap chuan ka sawi ngam chiah bik chuang lo. Ani tak chu awle lawm awm e. Aw helai thianpa hi kan zawt ve ang e. Kumina mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkhar a inrin le? Zoram thar lampang hi a rawn din chuan ka ring deuh ber mai a. Zoram thar lampang hi aw Pu Darchhawna te ho kha maw? Aw Pu Darchhawna te rawn ding turah khan ring deuh tun tum chu. A ni chu a tha lutuk a lawm awm e. Umm thianpa i bazar mi? Aw hei thianpa car khalh tur kan be ding lawk ang a. Kuminah mla kan inthlang dawn a, tun tumah hian eng party nge sawrkhar a inrin vel e? A ka hrethiam lo khawp mai a, mipui lam atang hi chuanin zpm hi an sawrkar duh hmel ka ti. Aw tunlai boruak. Aw tunlai boruak thlirin maw. Aw helai auto driver thianpai kan zawt ve teh ang in va tlan in tlan chhuak nasa a ni maw? Aw tlan chhuak nasa ve. Tlan tam tawh em? Tlan tam lutuk lo e. Kan zawt ve lawk ang che aw. Kuminah mla kan inthlang dawn a, eng party nge sawrkharna lai rin vel e. Kan tumah hian tunlai boruak inthlir velin. Hriatthiam a har ka tia kei chu sawrkar a siam zo hian awm lo mai anga te ka ti. Chuti maw? Malin aw party malin. Chu chu a ni leh in constituency bikah hian i ring thei em? A rinthiam a har ka tia maw? Tu ber hi nge maw? Ni dawn ni hei. A ni tak chu. Chuan he lai thian pa ve thung hi a i rin thu han sei ve reng reng teh. MNF lampang bawk hi beisei chu an sang deuh ka ti. A ni maw? Aw a ni tak chu awle. Umm helai taxi driver hi kan thianpai kan zawt ve nuk ang e aw aw tlan hnem tawh em tlan a vang khawp mai tlan ve zeuh zeuh ni e aw thil kan zawt ve lo chu aw kumin na mla kan inthlang dawn a rampuma eng party nge sorkar a inrin ve le rin dan thim lai boruak in han thlir vel danin Politics hi ka ngaihven teh chiam lo a, ka hrethiam ve vak lo ka ti a, party lam thil hi chu a min ngaithei tur ang hmel pu maw? Chuan helai thianpa hi thianpa hi kan zawt ve teh ang, tumin mla kan inthlan turah hian maw eng party nge sorkar a inrin? I rin thu an sawi ve lai lang phawt rawh. Rin dan pawh ka nei vak lo. Rin dan ka nei lo a. Amaherawhchu chu kan passenger phur te atang hian ZPM hian sawrkar kan ring deuh a nih hi. Ani tak chu. Mipui phur kan nia chu vang chuan mipui tih tih ah hi chuan sawrkar chain chain siam duh ve dawn a ni. Aw kumin mla kan inthlang turah hian maw eng party nge sawrkar a inrin? MNF bak an sawrkar lo vang. Ani tak chu. Aw Emmanuel restaurant tih hian kan lut ang ka pu neitu pa mi nih e kan zawt veng chu kumin mla kan inthlang turah hian rampumah eng party nge sawrkar a inrin vel e zpm zpm maw chuan aw i customer ho te tih ti vel zpm an tam ber mai heta pawh ani maw aw zpm an deuh vek aw awm e. Aw helai hi pheikhawk siamna hmun emi aw kan zawt ve lawk ang chu aw kumin mla kan inthlang turah hian eng party nge sawrkhar a in han rin ve deuh le in customer te titi atang te in titi atang hian chuan mnf leh zpm hi an in hring tawk viau mai a heti atanga titi hi chuan. A ngaihna ka hre ve vak lo. E an ni tak chu. Aw. Ang lo hi. An la sorkar leh mai awm ang aw tih te ka ring a. MNF Aw aw mahse ZPM hi an sawi vawng ve ang reng viau tawh mai a. Inthlan hma lo chu hriat tak tak hi har dawn a ni. Keini ang politician tan lo chuan politician lo hi chuan engmah hi a mi tih te haw lam leh kal lam hi helaiah hian kan hriat chhun chhun hi a ni mai mai a. Mahni a han eng emaw tih kual vel emaw ve chuang lo a. Chuan a tlangpui a khaikhawm nan chuan engmaw tih in sawi deuh kha. E MNF hi MNF an la lian mai awm ang aw ka ti ru deuh. A ni tak chu awle a lo awm e. Aw helai auto driver thianpai kan zawt ve lawk ang e. Kumin ah MLA kan inthlang dawn a, tun tumah hian eng party nge sorkar in rin vel e. In passenger ti ti atang te in. E MNF sorkar lian chu. Aw MNF maw? Aw a ni tak chu a lo awm lutuk e. Aw thianpa in englo lak lo laiin thil zawt bawk ang che. Kumin MLA kan inthlan turah hian eng party nge sorkar in rin vel e. In passenger te ti ti atang te. Tuna sorkar lai bawk hi an sorkar nawn ka ring a. A ni tak chu MNF maw? Aw a ni tak chu awle. Aw helai thianpa hi he auto driver lo buai khawp mai a kan zawt ve lawk nge. Kumin MLA kan inthlang turah hian maw eng party nge sorkar na laiin rin vel e. Tun tumah hian e a i rin thu i passenger te ti ti tlang kam atang te in. ZPM a ni mai. An tam khawp mai mep mep a aw. E chu ti maw? Aw. An ri lui lui mai ZPM. Aw a lawm awm e aw. Aw hei thianpa taxi driver a nia. E kan zawt ve lawk ang e. Kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkar a inrin ve le? E kan bial ah nge siasi bial ang e. Rampum ah. E rampum ah chuan chhiat thiam a har khawp mai. Aw chuan a ni leh bial ah. Kan bial chhungah hi chuanin Kuma tluangah hi hma mi hma atang tawh khanin ih khaw chhungah leh hemi siasi bial ah hian tam tak hi a ti lawm ve tawh riau ka hria kuma tluang hi khawngaih zawt nen chuanin a tling chho mai lo maw te ka ti mai mai. Aw inhriat pai kan zawt ve lawk ang e. Kumin MLA kan inthlang turah hian eng party nge sorkar i rik ve le? Tun dinhmunah hi chuan passenger te ti ti car ka va tang te. Sorkar a ka hrethiam lo le ZPM hi mi rin dan leh thlir dan hmuh dan hi chu a ni deuh vek in ka hria. Mi ka han zawt zawt ve kual thin a maw? Chutiang vel chu an ni mai engkim a tia danah chuan maw? A ni tak chu aw a lo awm e aw. Umm awle TP store helai dawr lian zet mai ah hian kan lut ang a cushion mattress carpet dining table dining chair TV stand tih vel te zuar a ni dawr a pui khawp mai hei kan han lut ang a nghak tu pai kan zawt ve ang e aw thianpa hei kuminah MLA kan inthlang dawn a eng party nge sorkharna lai rin ve le tumah hian in customer te ti ti atang te in ti ti leh engemaw han sawi tam berah hi chuanin kei ina ka lo hriat ve dan chu ZPM hi ni mai lo maw le kan ti deuh a ni. ZPM maw? Aw chuan nang le thianpa le. Kei chu ka hrethiam mai lo. ZPM hi a pa hian ti ve deuh a ZPM lampang hi ni a ni tak chu awle a lawm awm lutuk e lo in thalh chur chur rua ale ale an lawm e aw a nghak tu te kan zawt ve lawk ang e aw aw hei thianpai kan zawt nge e kumin MLA kan in thlang dawn a eng party nge sawrkharna lai in rin ve deuh le in customer te tih ti atang te in Ahh han rin theih em em pawh hi la nih pawn ka hre chiah lo e a. Aw a tunlai boruak in thlak thei te chu ni reng a maw? Nia a tunlai boruak ang a. A Pu Duama lam te pawhin ni mai thei sin le. ZPM te min inring deuh thin a mi? Aw nih deuh ber chu. Aw nang ka pi le. Enge inrin deuh i. Laia tawr lo lut hi chuanin ZPM hi a tha an tia, MNF a tha an rawn tia. Aw. A Pathian thu thu niang chu te ka lo tih sak mai mai kei chu. Aw ni maw. Chhim lam atang sawn a lo la. Umm chutiang vel chu ni ve tho. Chhim lam atang sawn a la rawn hrilh leh mai ang. Saw saw ka manga ka hmuh ve dan a ni tlat tih chu inchhan dawn ah maw. Umm chhim lam atang chuan rawn hrilh leh mai ang. Congress hun lai pawn kha kha ka hmuh dan a nia kei chu. Awle, Kha kha tun tuma Thenzawl mipui ngaihdan kan lak theih chu a ni a, comment lamah advice na tha tak tak hmuh leh ka beisei. Tin, ka channel la subscribe lo khan khawngaih a min lo subscribe zel turin ka ngen tak meuh bawk che u. Remchang hmasa ah kan chhunzawm leh ang. KL Mizo Production i lo thlir zel dawn nia.